Pathianin min hruai thleng a, member inkhawm pawh an tha viau mai a, a lawmawm hle a ni. Hetiang hun min hruai thlengtu Pathian fakin a hnenah lawmthu i sawi zel ang u. Zainah hian hei kan huangin kan misawm Pu Lalhming Rawhmar in hun a rawn hmang thei dawn a, nakinah a la ding tho dawn na chungin khawngaih han ding leh han ding lawk sela Pu Lalhming Rawhmar aw Pu Tetea Hmar a lo awm e. Ani hi a chanchin sawi zau ngai awm lo e, thalaite zingah chuan Mizoram football hmasawnna atana thawh hlawktu a ni a, chu bakah chuan hei tunah kan hria a, Lok Sabha MP inthlan kan neih takah khanin candidate a ni bawk a, chanchin sawi tur a ngah a, amaherawhchu chu kan hre tlang a, sawi thui lo ila. Lalpa, kan Pathian, kan Pa duh tak min hmangaihtu, zaninah boruak nuam tak hnuaiah Mission Vengthlang Branch Kristian Thalai Pawl member 167 zet te Nangmah chibai buka nangmah pawla nangmah chawimawi tura min hruai khawm avangin lawmthu kan hrilh a che. Zaninah hian kan phal ang tawk thil pek kan rawn keng khawm a ni. Heng te hi i ram rawngbawlna atan te, thalai te kan ramah tih chaka an lo awm a, Lal Isua hming zuitu thalai tam tak an lo awm zel theihna tur atana mal min sawm sak turin kan Lalpa Isua Krista hmingin i hnenah kan rawn hlan e. Pathian thu i ngaithla hnu. Samuel pakhatna bung 26 chang 23 Samuel pakhatna bung 26 chang 23 Tin, Lalpa chuan mitin an fel leh an rinawm man a pe dawn a. Tin, Lalpa chuan mitin an fel leh an rinawm man a pe dawn a. Daniela Daniela bung khat chang a riatna. Daniela bung khat chang a riat. Mahse, Daniela chuan rilruin lal chaw leh a wine in thin te chuan in tih bawlhhlawh lo a tum tlat a. Thuthlung thar lamah kan chhiar leh anga Timothy thawn tih bung hnih chang 13 Timothy thawn tih bung hnih chang sawm chang 13 Keini rinawmin keini rinawm lo rinawm mai la, ani chu rinawmin a awm reng a ni, amah leh amah a innghat thei si lo a tih hi tawhna ber atan thupuan thupuan bung hnih chang sawi Thi thlengin rinawmin lo awm rawh tih chuan nunna lal khum ka pe ang che, Lalpan thu min sawi se tawngtai u. Aw Lalpa kan Pathian, mi tam in hmangaihtu Zaninah hun that mai min pe a, Mission Vengthlang Branch Christian Thalai Pawl te member inkhawm kim zanah member heti zat min hruai khawm min hruai khawm hi Thlarau Thianghlim hnathawh a ni tih kan hria lawm thu kan hrilh a che. Chutih rualin Lalpa Zaninah i thu puang chhuak tura lo ding chhuak i tunge nih nangin hre chiang a, keimah atangin i thu rawn chhuak tur a awm lo vang. Amaherawhchu kan thusawi turte i Thlarau Thianghlim in i ti nung an nih erawh chuan kan za tan sawtna a ni thei kan beisei a ni. Chuvang chuan i Thlarau Thianghlim tih nunna zaninah hian kan dil a ni. Heng hi Fapa Isua Krista hming thianghlim kan dil a che. Mission Vengthlang Kristian Thalai Pawla te, Tleirawl Inkhawma te, tin a bial an la hun ka lo hmang tawh thin a, hei zaninah hun hmang turin min han sawm leh a, lawmawm ka tih rualin pulpit a dinga thusawi tur hi chuanin a huphurhawm dan hi a la ngai reng thin a ni. He Kohhran hi Mizorama Kohhran en tawn tlak ber zinga mi kan ni a, kan hlasak atangin a chhiar nghal a, a kan hla hruai dan te, a rang tura ran dan te, a muang tura muan dan zawng zawng te kha a dik thlap mai a. Tin hla kan han thlan ho reng reng kha tan hma tang khan Synod khawmpuiah pawh kha ai khan an thlang hmun hmun bik lo ang tih tur kha kan thlang a, kan inthlan harh siak ni deuh ber khan ka hria. Hei a lawmawm ka ti a, tunhnai ka thusawi hmel chuan mahnia Presbytery meet, Thalai Presbytery meet ah thu ka sawi. Chutah chuan kan thupui hmasa bera ka ka thlan chu Kohhran chungchang a ni a. Kristian Thalai pawh te kan kal zel a, hma kan sawn a, hma kan pan e kan tih rual hian kan thupuina kan thupui inngahna chang te kan thil tumah te hianin Kohhran tih hi lang nasa em em a, chumi lo lam chu kan pan deuh tial tial a. A huau huau lam te, a hlimawm lam te, a nuam lam te, ah mi him thei lam te kan uar avang hian a kohhran tak hi kan kalsan tial tial tih ka hriat avangin thahnem ngaiin KTP khawmpuiah te kohhran chungchang te kan han thlang mauh mai a ni a. Zaninah hian chumi zawng kan sawi dawn chuan Mission Vengthlang chu a enkawm tlak ber in nih loh pawhin a enkawm tlak ber zinga mi in nih tih a chiang a. Chuti ruala ka rilru lo awm erawh chu ka thusawi thin lo lam zawngin a lo lang a. Member inkhawm kim zan a ni. Keini naupang lai tang KTP a chhun min in tite pawn hla bu kan keu ngei ngei ngaihna hla deuh hi kan thlang a, a then tan chuan a kan biak in kut te chu van kum an dahna lamah bawk a ni maw an la dah tih te khan rawn khawm ve bawk in ka ria, a hnung lamah sawn a har awm mai aw ka ti an ni tan khan kan hna kha. Pawh ni se i he kohhran ziah atangin ka hria chhungte chu i thu hmahruai ang a han sawi lan deuh a. Zaninah Synod Hostel lama an hotupa Doctor Vanlal Vangan chuan a rawn sawm a, Boys Hostel lamah hun hmang hmasa lo min ti a. Inkhawm tan hma khan Boys Hostel ah hun tha tak kan hmang tawh a, zirlai thenkhat te rawn inkhawm ve leh bawk a. Pawh ni se zaninah hian thupui lam kha chu kan duh tawk mai ang a. Hei, he hmuna ka sawi tura ka inbuatsaih lai hian ka rilruah thil pahnih a awm a. Pakhatah chuan Kristian thalai pawh hmalam hun kan kal zel dan tur, tuna hmuna kan kal hian tuna ka sawi ang khan Kohhran atangin kan hma tial tial palh ang em? Kan rawngbawlna tura Kristian thalai pawh te hmalam pala kan pekna turah hian a nuam te, a hlimawm te, a tunlai te, thlalak a lang a mawi te, thehdar atana tha te lam hi kan kal nasa lutuk a. Chu chuan Kohhrana kan lo kan thupui kha kan inhahna hrim hrim te, tin KTP kan thil tum te hi kan chian chuan Isua Krista rinna leh amah an la kuma thalai te hruai, Kohhran ke ni tura thalai te buatsaih, Kohhran hnathawh ti pui tih puitling, Krista chanchin tha puan darh tih te hi kan la tial tial palh angem tih te hi ka rilruam a chhung chu ka sawi tawh a nia tunhnai chuan. Chung chu ka inbuatsaih mek laiin ka rilruah thilna a lo lang a. Rinawmna chungchang, Kristian thalai pawl te tana, tin Kohhran mite tana, Mizo mipui pumpui tana rinawmna ni rit ni chu ni, dik chu dik, dik lo chu dik lo, tin kan nunah hrim hrim, kan Kristian nunah rinawmna kan awm mawh zia lam hi sawi a thain kan hre leh si a, kan thupui te pawh kan her leh ta a ni. Zaninah hian rinawmna tih thupui hmangin kan inpawl ho dawn a ni a, a hmasa bera kan sawi duh chu Bible-a rinawmna khat tih hi teirei peih tih a ni. Bible-a rinawmna tih a tawh hi chuanin teirei peih hi a tawk a ni. I a rinawm em kan tih ho hi chu an teirei peih em? Mi rinawm a ni kan tih chu mi teirei peih a tawk thleng peih te an lo ni tlangpui a ni. Zanin chu dan ka bawh che dawn a, Pulpit-a thu ka sawi hian football lam hi ka sawi ngai meuh lo a, zanin chu tawi te kan sawi teh ang. Khawvel thilah pawh hian rinawm hi chu an lo ngai pawimawh ve a ni. I football kan lawm a, Mizo te hian kan sawi ang a, ka sawi ngai miah lo tluk a ni a, mahni chu tawi te kan sawi ang a. Football ah pawh hianin mahni football club a rinawm te hi an lo lawm em em mai a, kan hre theuh World Cup men an ti a, hmun danga sawm chhuah thei lo, an club tan a rinawm a, a tawp thleng a awm te in sawi thin a ni. Club hrang hrangin chutiang mi chu an nei deuh vek a, a lar deuh kan hriat lar tur ang chu Manchester United hian an lar deuh ber a, hei Paul Scholes kan tih te, Gary Neville kan tih te ho te hi hun danga khel miah lo a. Sawmna enge ni hlawh tam zawk hlawh tura sawmna te pawh dawm a ngai lo chu chu lama kal duh lo a an club tana rinawm an ni a, an ni zinga langsar deuh ber chu Ryan Giggs a ni a. Kum 14 mi a niin Manchester United ah hian a lut tawh a, tichuan game 163 khelin English Premier League ah vawi 13 a champion a, FA Cup ah vawi li a champion a, Champions League ah vawi li a champion a, player te, coach te, assistant manager te awm khanin interim manager te kha a ni zawk a, season 29 a hmang a ni. Ka rinawm khawp mai deuh. Kum 29 la tling lo eng emaw zat kan awmin ka ring a, a tlap ah kum 29 a awm avangin an ngaisang em em a ni. Eng emaw lai khan Real Madrid te Inter Milan te pawh sawm chu an tum tih thawm te pawh awm kha rei deuh tawh sports an chin kan zir lai vel kan zir thin kha a ni a. Kan sawi duh laiah chu football tak mai mi rinawm an ngaisang a ni. Khang ho kha tawi te te pakhat chauh kan sawi chuan a then kha in lo vui dawn a, chuvang chuan kan sawi deuh chho kha ngai lo a, inrin lo deuh pakhat kan sawi a. Mi rinawm tia an sawi pianga club tana an sawi chu Francesco Totti a ni a, Italian player Francesco Totti hi AS Roma a khel a, khawvel football club lar ber a ni lo, amaherawh chu 1992 atanga 2017 thleng a vanglai Juventus te, AC Milan te, Real Madrid ten hlawh tam tak A thenkhat report thenkhatah chuan khawvela footballer hlawh tam ber tur anga sawmna te pawh a dawng a, amaherawh chuan sawm chhuak zo lo a. Chuti chung chuan a hlawh chu Rome-ah chuan an ngaisang em em a, Rome khawpuiah pawh lar ber a dawtah Francesco Totti an tih thin a ni. AS Roma tan a rinawm avangin a nupui nei an innei inkhawmte kha a local TV an live a ni. Chutiang khawp chuan he khawpuiah hian an ngaisang a. Pawisa tam zawk leh hming that a dang umin kal se, heti khawp hianin he club tan a rinawmin ngaisang lo mai thei a ni. Arsenal kan sawi leh a sawi loh chuan dik dawn bawk si lo. Arsenal hianin beisei angin lar tak hi in ngah lutuk lo a, Tony Adams kha a ni a, amah khawng hi chu lut a chhuak a, lut a chhuak hi a ni deuh tlangpui a, ani kha sawm chhuah zawh lo a ni a, captain. Top flight ah English Premier League ṭan hma ten leh a hnuah pawh tum li champion team ah khan an tel a. Tichuan Liverpool pawhin an nei a, amaherawhchu Steven Gerrard a ni lo nia. Steven Gerrard a chu rinawm tluan tling lo a, tawpah US ah peng zuk a, a ti miau ka ti a. An hunah ka zuk a, Taisan zia te ka hria a, Anfield ah cham ni loin an training na hmunah te khanin kan zuk a ni a. A ball hmuh te pawhin ka zuk vawi a ni, amah tak kha a lo hawm chhiat lo a, tichuan a chanchin te ka zu zawn nual a ni. An ngaisang em em a ni, Stevie G an tia ni chuanin an ngaisang em em a, tah hian a training zawh hetah hian a thu thin a, tah hianin restaurant ah hian thil a ei thin a tih te kha ang zung zung kha min hrilh a, anmahni pawh an ngaisang a ni. Amaherawhchu a rinawm tluan thing na chiah lo a, US ah an peng zuk a, a nia rinawm chu Jamie Carragher kha a ni ve thung kan hriat a. Sana chu Boston khua leh paruk atanga 13 chhung kha Jamie Carragher hi Liverpool tan a khel a, Liverpool tin min duh tawh lo chuan a ti a, a chawl mai a. Liverpool a ka khel tawh theih nan a ti a, England international tih te kha an hman san a, khati khawp khan a club tan a rinawm a. Jamie Carragher phei chu sawi turin a ngah ve khawp a, ni khat leh zan khat hi kan inkawm a Pune ah khanin eng eng emaw te pawh ka zawt ve nual a ni, ka lam chhuahna hun kha a ni lo a. Hmaerawh chu, chungte chu an tam tan a rinawm kha a ni a, Chelsea khan min a sawi ve lo min ti mai thei a, tun hnaia min min player zingah han sawi mai thei an awm lo a, Frank Lampard te John Terry te an chhuak zo ta si a, tin an bul tan nan i chhiat lo bawk a Frank Lampard te chu kan sawi tawh lo mai ang amah chu. Khawvel ah mah mi rinawm ten ngaihsan an ni thin. Pathian thuina nun chu rinawm a ni a, rinawm tluantling a ni. Kan Bible in a rinawm a sawi hian tei rei peih te chanchin a ni a, a tawp thleng a, a tawp thleng a kal peih te, a tawp thleng peih te, bul tan chauh ni loin a tawp thleng zo te chung te chu mi rinawm tia Bible in a chhiar hi a ni. Kan Bible ah khan Lota nupui hre reng rawh tih a ni a, Lota nupui hi ropui a ni aw tak takah chuan Lota nupui hian an inleh lo zawng zawng kha a chhuahsan a ni, hriat phawt tur a ni. A chhuahsan phal a, a ti teh ang. A chhuahsan lama thui tak a kal tawh. Amaherawh chu a thimpui erawh chu a hawi kir a ni. Keini ho hi mi rinawm ni tura koh kan ni a, nunna la lukhum chang tura koh kan ni a, Kristian thalai pawl member kan ni. Kan tei rih ve ngai. Inkhawm kim zanah chauh ni lo, nilai zanah te, tin, fur fur hnuaiah te, khawlum hnuaiah te kan tei rih ve ngai. In huau huau a lo thleng ang, engemaw program dang nuam zawk a lo thleng ang, Christmas dawn engemaw huau huau vut vut eng eng emaw a lo thleng dawn, tin a chang chuan kan zin chhuak dawn, mi hmuh phak lo angin kan khawsa dawn, chumi hunah chuan kan tei rei mai. Lota nupui ang khan KTP member ni tura chhuak ve chu hawi tir nge KTP member a ni ang a, a tawp thleng thei kan ni tih zaninah hian kan inzawm a ni. Testimony ropui kan chhang fo Mizo ten harhna te kan ti a, camping chhuanin chuan kan hlim fo a, thu sei te nuam kan ti a, inkel kang harhna te leh thil hrang hrang a awm a ni. Chung hunah te chuan kan han ti ve thin, kan khua kan chhuahsan ve thin, kan in leh lo te pawh kan chhuahsan ve thin, amaherawhchu a tawp kan thlen hmain kan hawi thin em? Lota nupui hre reng rawh. Lota nupui chu a tei rei pe lo vangin chi khawnah a chang a ni. Tei rei pe lo, a tawp thleng a rinawm tluan thleng thei lo chu chi khawnah chan theihna a ni. Chu chu Bible-ah kan hmu a ni. Ruthi leh Orpi chanchin kan hria a, Ruthi leh Orpi chanchin ah hian Orpi khan a pi kha a zui chhuak ve tho a ni ru. Ruthi leh Orpi khanin an pi kha an zui chhuak ve a, amaherawh chu Orpi khan a pi a pi kha a zui puan tling lo a haw ta a, a fawm ngawih ngawih a, a tawp thleng pei ta lo in tir san ta a. Ruthi erawh chu a rinawm tluan tling ve a ni. Zaninah hian Pathian thuina rinawm ro a tih hian a tawp thlengin rinawm ro min ti a ni. Tichinah khan Daniel-ah khan kan chhing a, Daniel-ah khanin Daniel te thian te ho khan Lal chaw leh wine in thin te khan intih bawlhhlawh lo an tum tlat a ti lai kha a ropui lai tak chu a ni a, tum tlat a ngai a ni. Rinawm tur hian tum tlat a ngai. Khawi lai tangin emaw Pathian Thlarau Thianghlim min pawl anga, engin emaw min zem anga, engtin emaw min hruai dawn a ni lo. Tak takah chuan Kristian nun kan tih hi mihring ina kan tih ve ngai zawk hi a ni deuh vek a ni. Chulaiah chu kan sawi lo thin a, Kristian nun kan inzirtir hian engin emaw min pawl a, min hruai a ti lam hi kan sawi nasa. Chu chu a nih tho rualin mihring keimahni tanga tum tlat la a tel lo chuan Kristian nun hi zui tuan tlem hle a ni. Zaninah hian Mission Vengthlang Kristian Thalai Pawl member te kan chah duh cheu chu Pathian hming a kan chah duh cheu chu KTP member nih chu kan duh. Inkhawm pawh kan duh, kan hriat kan lo. Pathian zui pawh kan duh, amaherawh chu kan duh tluan tling em? A tawp kan thleng em? Kan tei reng em? Kan tum tlat a ngai. Kan tum tlat lo chuan inkhawm kan bam dawn, kan thian kha ngai reng an la ni dawn. Kan kawp thin hian ngai reng an la ni dawn. Chutah bawk chuan kan duh lo a, kan thlu leh fo thin a ni. A duh chu kan duh vek, mahse kan duh tuan tling lo thin a ni. Kan tei rei peih lo fo thin a ni. Daniela te nun chanchinah khan Lalpan finna a pek hmang chuan Aspenaza hnenah Lal chaw leh wine te chu intih bawlhhlawh lo an tum thu an hrilh a ni. Pathian hmingah intih thianghlim an tum thu. An tum tlat a ti a nia Bible ah chuan. Chulai chu kan sawi lai chu a nia. Keini ho hian rinawm kan tum tlat lo em? Inkhawmna hmunah chuan a harsa vak lo thei. Khawmpui hmunah chuan a harsa vak lo thei. Han sawi ta lawk lo e, game chuanin chuan a har vak lo thei. Amaherawhchu chu keimahni kan mal tlat hunah, college kan kal leh hunah, sikul kan kal leh hunah, hnathawhna kan panna hunah, keimahni kan tlat hranna hunah hian kan rinawm tluan tling thei em? Chuti lo zawng chuan kan rinawm tluan tling peih em? Kan tum tlat peih em ti lai hi Thlarau Thianghlim pawlna kan ni te, hruaina kan ni te tam tak chu mihring ina a ti ve ngai thil a ni. Keimahni chuan kan inpekna chinah Pathian tang ve thin a ni. Chuvang chuan zanah hian kan insawmna chu rinawm tluan tling tura kan insawmna ah hian Lalpa tan thing thlenga rinawm tura kan insawmna ah hian i tum tlat ang u kan ti nu ni. A awlsam zawk kan inkawh hmu fo thin. Engin emaw a hruai te, engin emaw min nawr kal te, chung zawng zawng chu a awm lo ka ti lo, khawiah mah chuan a awm ang. Amaherawh chu Kristian nuna mi rinawm kan tih te, tei rei pei kan tih te, kan rawngbawltu kan tih te ho hian khang zawng zawng kha tuin emaw a hruai avang te, pawlna an dawn an kal reng avang te a ni bik lo. An tih hram hram vang a ni. An tei rei peihna rah a ni. Awmzia chu an tum tlat vang a ni. Chuan chuan zaninah hian Christian thalai pawl member te Pathian zui turin awm ni turin tum tlat a pawimawh a ni. Engtin nge kan tum tlat ang? Hetah rau deuh lam ka sawi vak lo a, kei chuan Christian nun ka sawi hian kan hman chawp thei ka sawi thin a ni. Kan bul tlanna atan chuan inkhawm maw le? Ka leh thaw tlan zanah inkhawm a awm leh dawn an puan kha. Zanina inkhawm thei kan nih chuan Inkhawm leh teh u nia. Tawngtai inkhawm ah intel ang u nia. Keini ang zai pawlah tel thap le Good Friday zai pawlah te, Easter Sunday zai pawlah te, kha Easter Sunday Sunrise Service te an sawi a. Tin, Venpui zana te program kan neih tur thu an sawi a. Zanina kan duh tawk chuan kan tei reng thei lo tihna a ni. Chung te chu kan intehna tur ho te te a ni a lang. Chung te chu rau leh rau lo kan tihna tur pawh niin ka hria. Hetia ka sawi hian eng emaw sawi chhe zawk anga min ngai lo la. Rau kan tihna te lamah chauh a ni lo, tawngtai rinah chauh a ni lo, eng emaw phur huai ringawt a ni lo, a phur peih tawh lo tih hram keimahni tanga kan theihna kan tum ve tlat na kha a pawimawh lai chu ni ta a ni. Rinawm tura kan insawmna ah hian a thu sawi rawh, lam rawh, ti vak rawh ti lam kan inti lo, Venpui zanah lo tel ve rawh. Easter Sunday Sunrise Service ah lo tel ve rawh. Kar leh thawmhnaw zanah lo inkhawm ve leh rawh. Tum tlat rawh i thei ang zan ila pawi thei chuan tum tlatna tei rei puina chu lai chu kha a thlarau lai chu ni. Chu te kal pel chu eng emaw rau hi kan zawng nasa lutuk a Mizo Kristian te hian kan tih tur kan tih mai hi a ni. Kristian thalai pawl member kan nih angin thil sang tak ti tur a phut kan ni lo. Sermon ah ka sawi thin a, Alabasta hriat mipui saw ke tu nu khan Lal Isuan a sawi chu a tih theih tawk a ti ni a ti. Lal Isuan kan tih theih tawk hi a pawm. Kan tih theih tawk hi a iai lo. Helaia thusawi tur hian tlar dum ami te koh kan ni kher lo mai thei. Zaipawl member active tak ni turin keini an kan thiam te kan tuina te in a tlim lo a nih pawn inkhawm chu i tlim zanin ah pawh i thei lo. I tih theih tawk a ni chu chu. Thusawi tur te, lam tur te, zai tur te a active tak ni nghal turin Pathianin a a la phut lo mai thei che. Mahse i tih theih tawk ti tur chuan a phut che chu chu inkhawm a ni. Hnatlang leh hmasa ber a tel chu i ti thei ang. Tin, mahni a Bible lo chhiar ve te, lo tawngtai ve te, i tui lo a ni pawh zan ila lo tan leh leh khawp a i tak ang. Chu chu Pathian in a phut che a ni. Chu chu kan tih theih tawk a ni. Tih theih tawk tih bakin Pathian in min phut tak tak lo a ni. Paul Israel zan lai hian kan han sawi hmasa tur chu, thih thleng a rinawm turin zan in kan insawm a, bul hmasa berah chuan rinawmna chu tei reng pe a ni a, tei reng peih duh chuan a tum a tum ve tlat. Keimahni lama tha kan tum tlat a ngai a ni. Dawt leh kan sawi duh chu bul tan ringawt a ni lo. Bul tan ringawt a ni lo. Bul tan ringawt a tawk lo tih sawi ngai a ni. Dik tak chuan bul chu kan tan vek tawh. Kan nu leh pa ten baptisma min hlan tawh. Dan chu kan lut tawh. Thaw kan lai piang thar tawh kan ni deuh vek. Tlem a lo da leh deuh pawh bul chu kan tlan tawh lo chu. Lo in ve zeuh zeuh te, tlem a lo tla da leh deuh te, eng emaw chang a inkhawm ngai mang tawh lo te pawh kan ni mai thei. Mahse kan za vai hian bul chu kan tlan tawh a ni. Kristian kan ni vek ang. Thlarau lam kan chak dan a inchen lo. Chung ho zawng zawng tan chuan zanna kan sawi duh chu bul tan pawh kha tawk lo ve, a tawp thleng turin i beng u kan ti duh a ni. Timothea thawmhniah khan Mumli-ah khan kan chhiar a. Tirhkoh Paula chanchin ti laia a thusawi hi a ngaihnawm rualin a khawngaih thlak a ni. Timothea thawmhnih Mumli chang chhuah khan kan chhiar a ni aw. Tirhkoh Paula hi amah hi a chiang a ni, a confi a ni mahse enge lo thleng ta nen a. Kei zawng tunah pawh hlanin ka ko mek a ni si a, ka chhuah hun a thleng tawh e. Timothea hnenah khan an ti ka chiang phawt ang. A nau Timothea hnenah ni hian a ti a ni. Kei zawng, tunah pawh hlanin ka awm mek a ni sia, ka chhuah hun a thleng tawh e. Intihsiakna tha chu ka bei zo tawh a, ka tlanchhiatna kawng pawh ka hlen tawh a, rinna chu ka vawng reng tawh a ni. Tunah chuan felna lal lukhum chu ka tan daiin a awm tawh a, chu chu Lalpa ngaihtuahna fel tak chuan chu mi ni ah chuan min pe ang ka hnenah chauh ni lovin a inlar a ngai pian ka hnenah pawh ropui a ni. Ka hlen tawh, intlanchhiatna kawng ka hlen tawh, nunna lal lukhum chu ka tan daiin a awm tawh a ti a ni. Felna lal lukhum atana dah awm chu a sawi mek. A sawi zo fel tawh a, a hun tawp chu sawi tawh a ni. Nimahsela la tawp mai lo, la tling lo, a dawt chiah bungli chang tur a hei thei lo ang ta a ni. Rang takin ka hnenah lo kal hram rawh, Timothea tur a ni. Dema chuan tunlai khawvel hi a ngainat avangin mi kalsan a, Thessalonika khua kal ta si a, a ti a ni. Tirhkoh Paula thawkbawl pui ngei bula tanpui hianin tunlai khawvel ngainat avangin Thessalonika khua kalsan ta aw Timothe, lo kal rawh ka hnenah ram takin lo kal rawh a ti a ni. Tirhkoh Paul khawngaih thlak tur hian in ngai a ni. Zanin kan sawi chu hei hi ni. Mahni lo na tlang tawh, Faith Promise a lo thaw ve fo tawh, Sunday School zirtirtute pawh lo ni tawh chu Zaipawl ah te pawh lo tel Dema chuan bul a tan ve vek a ni. Tirhkoh Paula zui ve zel a ni mahse, tunlai khawvel ngainatna avangin a kalsan ta a. Zan lai eng nge kan ni? Sunday School ah chuan bul kan tan tawh. A camping hun lai khan bul kan tan tawh. Kha harhna hun lai khan bul kan tan tawh. Mahni ah camp kangah chu chu tuai hnumin a awm a, mahni ah kan kohhran kan ni mem em lai khan chu chu tuai hnumin a awm a, tih tharin a awm a ni. Amaherawh chu tunah ngei kan dinhmun Deman khan tunlai khawvel ngainatna avangin kan lo kalsan ta nge? Zaina kan sawi duh lai chu bul tan lut a tawk a tawk lo a ni. Bul tan lut a tawk lo a ni tih zaninah hian KTP member te hi chiang thar ang u. Chhan chu piang thar tawh deuh vek kan ni a, la piang thar chiah lo, a hran pa piang thar na ka chang ta la ti chiah lo te pawn Krista chhan lam awm zia te chu kan naupan lai kan hre vek tawh a ni. Pathian thu a kaih khuai kan lo ni tawh. Kha kha tawk lo a nia, a tawk then a ngai. Bul tan ngawt kha tawk lo a ni tih min han zirtir a. Chuti rual chuan a dawt leh kan sawi tur chu mithianghlim te, ral leh kan mirinawm te nun hi kan sawi chuan mi famkim an lo ni bik lo. Zam lo ka ti duh ni zaninah hian zam lo ang u. Josefa erawh kha chu keini tan pawh tu tan mah hi tluk kual a ni lo, a rinawm famkim a rinawm thuan chhuak a. Potiphar nupui lakah a rinawm atanin a rinawm zel a, ram buk khat dal a nih pawn a rinawm zel a ni, a rinawm tluan chhuak a, mi rinawm a ni. Mosia pawh mi rinawm a ni a, Aigupta finna zawng zawng zir zawng a ni a, mi ropui mi thiam a ni tunlai chu ni se PhD a ni, Aigupta finna zawng zawng zir zawng a ni. Amaherawh chu Mosia khan tual te a that a, tin Pathian duh lo a awm avangin, Pathian lung a tih awi famkim lo avangin kha ti khawpa hruaitu ho ropui Mosia khan Kanaan ram a lut bik lo a ni. Mahse tawpah fel takin Joshua hnenah hruaitu nihna a hmu a. Mi rinawm mi tha Zo Mosia pawh kha a mihring mihrinna kha tihsual a ni ve thin. Josefa chu mi fel a ni. Mosia kha tihsual ve ve nual a ni. Davida phei chu mihring in a sual kan tih lang san chu a ti deuh vek a ni. Tual khat a nia, ui re a nia, tin ah Pathian duh lo ang thil tam tak a ti a ni. Amaherawh chu tilai Davida nuna ropui ta chu a inhmu chhuak a, a tawp a khar tha a, a tawpah a rinawm a, engemaw laia a petek kha a petek ren lo a lo kir leh a ni. Davida tawngtai in sa kan hmuh a ropui lutuk tlem kan chhiar tel. Aw Lalpa nangin ngun takin ngen chhung heta nangin ka thu leh ka din hi i hre thin a, ka ngaihtuahna i hlat tak atang pawhin i hrethiam thin. Ka kal leh ka mu hi mi ngen ngen ngun thin a, ka awm dan zawng zawng hi i hre vek a ngai teh. Aw Lalpa nangin i hriat fai vek lo chu ka leiah hian thu reng reng a awm lo. Ka hnangin ka hnung lam leh ka hma lamah mi hual a, ka chungah i kut i nghat bawk a, chuti ka va hriatna chu ka tan a mak lutuk a, a sang em a, ka phak lo a ni, a ti thlawt a ni. Davida chu tual tham ui re a ni. A rinawm tluan thim bik lo a ni turu, keini ang bawk hian a bawh chhe ve ni ka ti teh ang. Davida hian a bawh chhe ve ni. A bul chu tan a ngai rawh chu karah khan a tlan bo san ve tho a ni. A kir ve a ni. A inhmu chhuak aw Lalpa nangin ngun takin mi en chhuak mi hre ta a ti a. Tichuan a inhre chhuak a, a tawpah chuan Pathianin ka thinlung ang pu mi ka chhar ta tih chu Davida thu hi a ni. Zaninah hian KTP member te hmanah chuan kan fel thin, tunah kan lo bawh che leh ta, ngemlai kan lo hmu leh ta, tu deuh ang deuhin tunlai khawvel ngaihdan leh thil hrang hrangin min an nuai vel a, kan tlu leh ta kan lo tla hla leh deuh tawh ni pawhin zaninah hian Pathianin hun tha min pe a ni. Hawikirna hun tha min pe a ni. Davida uire tual khat. Chu pawh chu Pathian hnenah a thlir leh chuan ka thinlung ang pu mi ka chhak ta tih a ni. Chuvang chuan zaninah hian keini ho ti reng a hun tha. Pathianin zaninah hian member inkhawm kim zan hmangin min pe ni a ngai a. Tichuan, kir leh turin kan rilru siam ila a thain ka hria. Zanah hian kan sawi duh lai chu hei hi a ni. Sawi duh tam tak la nei mai ila, a tawi zawk a sawi deuh te pawh thain ka ring a. Engvangin nge kan rinawm? Engvangin nge kan rinawm? Ti lai hi sawi a thain ka hria. Lal Isua vana luan dawn khan chah a nei a, tichuan ka lo kal leh dawn a ti bawk a. Rinawm te lam tura lo kal leh tur a nih avangin keini hi kan lo rinawm ngai a ni. Lal Isua khan tih thlengin rinawm i lawm lo tichuan nunna lal lukhum kha peng chu kha a ti si a. Rei lo te tan a rinawm te tan nunna lal lukhum kha min tiam mang bawk si lo. Engemaw lai phur ve zawk te tan nunna lal lukhum kha min thiam si lo a, lai tawngkamin han sawi ta ila, special program leh engemaw vela inkhawm ve thin, a bak a lang ngai lang chhunzawm ta reng reng lo te tan hian min thiam lo palh ang tih hlauhawm a, a tiam lo chu ka ti dawt lo a nia. Phur lai nei te tan chauh hian nunna lal lukhum hi a tiam lo palh ang tih hlauhawm si a. Hi thleng a rinawm te tan nunna lal lukhum hi a tiam bawk si a. Chu mite lam tur chuan a lo kal leh dawn bawk si a. Chuvang chuan in zan dahin ngun takin i ngaihtuah teh ang. Lal Isua khan ka lo kal leh dawn a ti bawk si a. Chu chu kan rin a hi ni bawk si a. Good Friday leh pawh velah hianin Krista thisen chauh lo chu tih lai kan rilruah a a lang lian em em mai a. Eng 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 nge ni lo lang teh reng ka hre lo a. Keimahah chuan Krista thihna chawm chhuang turin Lalpa min puiang che tih te ka rilruah hian a lang nasa mai a. Kan sawi hnu laiah chuan chu thia chu a tho leh tawh a, van ang dawn a, a lo kir leh dawn a, chu chuan mi rinawm te a rawn awm leh dawn a ni. Chulaiah chuan kan ngaihtuah thleng lo palh ang tih hlauhawmin ka hria. He khawvel Kristian nun kan tih zawng zawng hi a bawk khawmna tur chu a tawp a, mithi leh minute rorel sak tur a lo kal leh hun a ni dawn si a, chu chuan rinawm kha a rawn dawn dawn a ni. A tira kan sawi pawh kha a ni tei rei peih a ni. Khawvel hmun a ngaihsan chu football kha pawh a tawp thleng a rinawm te a ni. Pathian thu pawhin a min chah chu a tawp thleng a rinawm tho a ni. Zaninah hian tih thleng a rinawm tura kan insawmnaah hian Lal Isua lo kal leh dawn a ni tih hi hriat reng ila chuan ka hria. Mi rinawmte lawmman pe turin a lo kal leh dawn. Mi rinawmte lawmman pe turin a lo kal leh dawn a ni. Mi chungchangah hian sawi tur thui tak a awm a, amaherawhchu kawi te chu kan sawi thei. Synod Choir hla kha rilruah hian a awm thin a, tih Laldintluang tih kha. Vanram tih kha kei ka lo khe thin lutuk tawh lo deuh nen, ka over ve khang lai pawh nen, ahh ka thusawi na pakhatah conference ka buai hian kan zawng chiang mai lo awm der lo mai a, ih kha hla pawh lo na sawi na kha ni. Snow choir hla zir turin an mahni lamah harsatna nei lo te eng eng emaw phur vak lo chang ka ni tih a. Amaherawhchu heng kan thil tih hian inlawm kan la nei dawn a. Tin, hetiang vang kan tih ve te hianin nakinah van lamah lawmman la thlen dawn a ni tih ka hria a ti a. A sawi ang khan ngaihnawm em em mai ni. Chuan ka rilruah la hruk lo lam a la thu lo lam ka sa ta rat rat a ti a. Thlen te chak avang ram ka ngaizual thin tih kha chu a lo phuan chhuak chhuak ta. Chulah chuan ti a nei ziak a, Vanram ropuiah chhandamtu min lo huak ang. A kiangah tlansa te an fak ning lo. Hmangaih vanga ka lal hmel hliam hnu kha lawm ka mittui far chungin ka kuang ku ang tiin kan sawi duh mai chu. Mi rinawm te lawm an pathum in lo kal leh dawn. Pei lo chuan hla kan zir hram hram te, hla tlang a tui vak lo chuan kan tih hram hram te. Tak takah chuan KTP hruaitu te tan chuan a then chu chhungkaw pa te kan ni a, hei kan pei lo kan hman lo chung chu fate dang lo kan kalsan kan tih ve hram hram te. Chang chuan hnathawk buai tak chu a kan haw a, inthlak te chu ei hman mawh lo kan inkhawm a kan tih ve hram hram te, nilai zanah te kan kan chak lo chung chu kan tih hram hram te, kan lo tei rei peih ve na te, tin, fel kan lo tum ve tlat na te, thian te inang kan induh ve lo na te, thian te kal duhna kha kan kal ve duh lo na te khan lawmman a la nei lo. Chung zawng zawng chu vanram kan thlen hna ni dawn a, hmangaih vanga ka lal hmel hian duh ka lawmna mittui far chungin ka kuang a. Kan sawi ngai chuan hi ni zinah hian keini ho hi rawngbawlnaah hian han sat chak a. Amaherawhchu mi rinawm te lawmman pe turin Lal Isua lo kal leh dawn a ni tih kan chhiar chuan phurna thar, tuina thar, chakna thar min pe ang tih ka ring a. Dik tak chuan ka eizawn nan ni thei nem tih mai awl chang a awm. Secretary hna te phei chu a hau ta em em a ni. Zaipawl conductor pawh chang a, zaipawl member kan hmuh chang lo chang te, group hruaitu kan nei beidawn chang, sumtuakna tlang kan te mi an chhuak ang lo chang te kan ti ve hram hram na te khan lawmman la nei dawn a ni. Chung lawmman min pe tur chuan Lal Isua hi lo kal leh dawn. Kan that lai hun hman fimkhur a tul zia kan sawi a, a inchhir awm lo zia taka min hrilh turin a lo kal leh dawn. Rinawmna pawimawh zia kan inhrilh hi hei hi kan zawm chuan lawm an awm a ni tih a taka min hrilh turin a lo kal leh dawn a. KTP member te i rei peih, KTP member sual tum lo, fel tum tlat mi te tana lawm an pe turin a lo kal leh dawn. Tleirawl hun laia hun hman that inchhir awm lo zia min hriat tir turin a lo kal leh dawn a ni. Chu chuan lawmman ka pe ang che u ti. Thih thleng in awm chuan lawmman ka pe ang che u ti. Thih thleng in kan huphurh a nia nge? Huphurh lutuk tur a ni. Tin, hla lutuk ah ten kan ngai ang e. Hla lutuk pawh ni chuang lo thei a ni tih zan inah hian kan sawi ta lo a. A tawpna atana kan sawi duh chu hei hi a ni. Titanic lawng chanchin hi kan zavai kan hriat sa vek a ni a. Amaherawhchu Titanic lawng chanchin hi thawnthu ngaihnawm tawp thei lo a ni avangin zan inah hian an sawi lo ta lo a. Titanic lawng pil chungchangah khanin a siamna mawhphurh tupa ber Thomas Edward khanin a siam dan chanchin a sawi kha i ngaithla tawh in ka ring chiang tawh in ka ring a. Thuathip pali a ni a, block li a thleng a ni. A hmasa ber kha lo eng engin emaw lo chu ke ta se a dawt a la awm a, chu chu ke leh ta se a dawt a la awm a. Thuathip li a siam a ni a, block li a siam a ni. Pindan pakhatah khan lui tui lut se a bakah khan lut leh theih tawh chuang lo tur a siam a ni a, chhawng 11 a sang a ni a, mi 20 chuang leng a ngaih a ni. An khat chhuah vawi khat dawn khanin an hlim em em mai a, an sawi dan chuan nawm chen na lo an ti a, a chhungah hian thil awm tur zung zawng chu awm deuh vek an ti a, a hun lai five star hotel a ei siam chef an tih te kha an kawl a, a chhunga ei ei leh in siamna hmun an restaurant te chu five star hotel ang chiah an inti. Chungah khan intihhlimna, table tennis khelhna, badminton khelhna, tin hei pawisa khelhna chi hrang hrang a awm a, lam zirna te a awm a ni. Eitur tui chi tin reng bar te leh eng eng emaw kha an vek a ni. An sawi dan tak chuan mi hausa nawm a ni a, nawm chen na lawm tiin a hming pawh an phuah a ni. An sawi dan tak chuan a hming lem an phuah chu lawm pil thei lo tih a ni a, a hming lemah chuan Saptawng chuan The Unsinkable Ship tih a ni. Salom tun atanga chhuak tur khan ni a, Salom tun atanga an chhuah dawn khan Peter pakhat Albert Cartwell-i khanin an zawh deuh kher a ni. Albert Cartwell-i chuan, In lawng hi a pil thei lo tak tak maw? tiin a zawt a. An chhanna kha a u chuang ve lo an chhanna kha, Aw ka pi a pil thei lo, Pathian meuh pawhin a tih pil thei lo lawng a ni tih Even God cannot sink it an ti a, an chhanna chu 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 a ni. Chuan tawi zawngin April 14 sang an chakua 12 ah Newfoundland van vau kam vel an fur laiin California lo chuan an atang khan in thuthawn an dawng ta a ni, Titanic lo chuan khan In lo kha fimkhur rawh u, in hma khan vur tak in su dawn an ti a ni. In lo kha fimkhur rawh, in tlan chak si a tlan zawi rawh u, in tlanna lo kha ti danglam rawh u, in hma khan vur tak lian pui a awm a, in su dawn a ti a ni. Nimahsela, lawngkhalh tupa hi Thian Robert-a chuan an lawng chu a ring tawk em a, a tha a ni tih a chiang, an lawng kha a rin tawk em avangin an wireless kha a chhang ni lo a ni. Chuan vawi li lai mai California atang khanin thu thawn an dawng a, amaherawhchu kha lawng enkawl nupa hi then nupa te khanin a rin tawk em avangin an wireless kha a off mai mai a off pah khan shut up ti a ni. Lo ngawi mai mai lo, lo ngawi chip chap lo tihna tluk a ni. Warning an rawn pe tlut tlut a, mahse an lawng a rin tawk em avang khan shut up a khar nan a, a off ta hmiah a ni. Chuan chumi hnu lawk chuanin Chak takin an tlan a, chanchin kan hriat ru. Vur an chhu a, an tlan chak em avang te, a lung a lem em avang te, an thil sut a lem em bawk avang khan khawvel a lawm pil thei lo ni a ngaih, nawm chen na lawm, khawvel a lawm tha ber a hun lai anga an ngaih kha a pil ta ni a tawi zawngin. Chuan mi Sangkhat zama bawr vel khi anga ngaih a ni ta a. Hetia an la sut hnu khan an mang an khanin Safer SOS message a an thawn chhuak ve leh ta thu a ni. A bula mite khan min hre thei e, min tanpui ropui ka ngai e, lawng leh rawn ti rawh ti dawn mahse California lam khanin an wireless an lo awm ve hmak bawk a si. Dar Pathian lawngin a rawn hmu a, lat tak tangin a rawn tlan a, chhan hman lungmal kha an nei lo a ni. Zanina chu chanchin kan sawi chhuah ni kher chhan chu thalai kan nia kan nun tuna hmunah hi chuan pil thei lo ah kan in ngai ni turu. Tuna hmunah hi chuan kan nun hi a la nuam a ni. Kan nun hi eng pawn su se thi thei lo ang deuh thawi kan la in ngai a ni. Mahse, Pathian thu hmangin warning kan dawng fo a, Kerkah khat la hmangin warning kan dawng a, Crusade hmangin warning kan dawng a, Kohhran upa te thusawi te, Pastor te thusawi te, MKTP khawitu te thusawi te, inkhawm kim zan hmang ten warning kan dawng a ni. He nun kha fimkhurpui leh ro tunanga in tlanpui zel chuan, tunanga in kal zel chuan in hma khan vur tak sut thei awm a nia, tlan zawi deuh ro fimkhur ro warning min pe mek a ni. Engtin nge kan chhan ang a ni maw tih kan fimkhur ang a, e khai kan kal dan hi dik lo a ni e, kan nun hi kai nen chhian a ngai ni, inkhawm kim zan atang khan kan ti dawn nge, kan kal ngai kan kal reng dawn. Kan kal ngai kan kal reng chuan vur tlang kan su palh ange. Vur tlang kan su palh ange tih zan ah hian kan in chah a. Thalai kan nia pil thei lo kan in ngai palh ange. Kan nu nia pil thei a ni, thlan mual kan ila tam zawk deuh thawi thalai an lo ni ta a. Kan nu nia pil thei tak meuh a ni. Chuvang chuan zirna hi thahnem ngai tein kan insawm a, kan nun kan hman fimkhur lo i hmang fimkhur leh a, hmana nun kan than that tawh kha engemaw lai kan lo kal tha lo deuh a nih pawn Davida maw inchhir a kir leh a, Pathian tana rinawm tura inpek that lehna hun zirna hian kan hmang a ni. Thupuanah chuan thi thlengin mi lawmin lo awm rawh tichuan nuna lal lukhum kha peng che a ti. Thi thleng a rinawm te tan a ni. Engemaw chin a rinawm te tan a ti a ni lo. Amaherawh chu, Lenda hian ka thalai pui te ka chah duh cheu chu thi thleng hi huphurh lutuk lo ang u. A rei lo a nia, thi thleng hi takin emaw kan tia rinawm tluan chu kan huphurh mai mai a ni. Thi thleng chu tun a rinawm hi ni mai. Thi thleng a rinawm chu tun a rinawm hi ni mai. Kan pastor in a kum atan a rinawm lawk thei em? A thei bik lo. Kan upa pawhin a tuk atana rinawm thei bik em? Thei lo. Tun atana kan rinawm zelin thih thleng a rinawm kan ni mai. Kan tukah thiante bulah kan thleng leh ang a, an inzungin tu si ngai maw? Ka bialnu ka bialpa khan a ngai reng sin a tichuan min thlem leh sin a, chu boruakah chuan kan lut leh sin a tih ka hlau suh. Nakin chu kan la thleng lo. Tuna rinawm tur kan inpek chuan, rinawm tluan thing tur kan inpek chuan tuni Pathianin hun tha min pe leh a ni. Member inkhawm kim zan hmangin member zaruk sawm pasarih te inkhawmin min min sawm leh a ni zan ah hian. Thih thlengin min rawn awm. Tichuan nuna lal hun ka peng che tih kha kan Bible thu a ni sia. A bak kha engemaw chuan rinawm te tan hei ka pe ang, he mihring hi an chang ang tih a awm si lo a. Chuvang chuan tih thlenga rinawm turin kan insawm a ni. Samuel-a pakhatna khan hei kan chhiar kha. Tin Lalpa chuan mitin an fel leh an rinawm man a pe dawn a. Kan fel leh kan rinawm man hi min pe dawn a ni. Chutah kan sawi tawh. Rinawm te lawm an pe turin Lal Isua hi a lo kal leh dawn. Lal Isua lo kal leh tute kan rim hlelem ka hre lo. Ngaihtuah thiam chu pu mang te ang kan chhiar vek a hei chuan hi. Korinth kan hmung 15 chang 51 leh 42 a thu. Ngai te u thu ka hrilh dawn che hi kan zai kan ui in hrem lo. Nimahsela kan zai tawh tawh u hnung ber rik hunah chuan rei lo te ah mit kham kar lo ah tih danglamin kan awm vek tawh ang. Ka phuah chawp an lo nia Bible thu ania. Tawtawrawt hnung ber a rik hunah khan tih danglamin kan awm vek tawh a ti a ni. Kan chhiar chhun chu mawni. Tawtawrawt chu a ri dawn si a. Chutichuan mithi te chu tawih theih lo a kai thuin an awm ang a, keini pawh tih danglamin kan awm tawh ti a ni. Tah chuan Rob a rel tawh ang a, thatlai hun hman that zia that inchhirawm lo zia min inzirtir turin Rob min min fiah chak turin pawh a rel dawn a ni. Tih thleng rinawm te tan min la lal khum pe dawn a, keini awin kan rinawm pe em tih zaninah hian kan inzawt a ni. Kan la thuah chuan rinawm leh nghet takin chu thlawr chu huan ila, hreawmna leh mualpho dawn lovin nakinah vaninah min la hruai khawm ang a, chatuanin ropui ni kan chang. Chu kraws pawmin ka huan zel ang, thlafam dai rial ka chan hma loh chuan thla lovin ka huan tlat zel ang a, Lallukhum hluah ka la chang ang a ti. Engtinge kan la chan dawn? Kristian thalai pawl tan chuan tuna kan inkhawm ve hram hram te kan hreawm ti der hreawm lutuk lo ni turu. Kan hnatlan ve hram hram te, kan inpek ve hram hram te, zaipawl kan tih ve hram hram te, michina kan sawi khan Easter Sunday leh Good Friday bawk kan tih ve hram hram te, lungngaiham tan program te ai enge ni kan peih lo deuh chu anga leh chuan Easter Sunrise service kan kal te Khang ringtu nuam min ti min ti chaktu pawh keimahni tlang tanga tih tum ve tlat a ngai a ni. Khang zawng zawng khan lo an la pe dawn a, khatiang a ni tina zawi te a hun kan hman khan kan rau thiamin kan lam vak thiam lo a ni thei. Khang boruak kan chang lo a ni pawn zawi te te a kan nun kan hman a, khatiang a a rah tur dik kan rah zel a, ni tina kan hun kan hman khan ni khat zel atan kan rinawm khan a tawp ah tih thleng a rinawm kan ni ang. Chu chu ni, Pathian thuna zin chu ni. Rinawm chu tei rei te ni kan ti tawh kha. Rinawm chu bul tan a chauh ni loin a tawp thlen zawh a ni. Rinawm te chuan lawm an la chang dawn a, chutiang rin pe tur chuan a lo kal leh dawn a. Chuvang tak chuan chu kraw chu pawmin ka vuan zel ang. Thlafam lai rin a chan hma loh chuan thla loin ka vuan tlat zel ang a, Lallukhum hluah ka la chan ang kan ti thei nan Lalpana thute kan za tan an sawm se. La thlan in phal sak a, ka thlan lui 2 ka nei a. Ka thlan lo tur zawk hi conference lung hun number 33 na Lal Isua hmangaihna tih hi ka duh a, amaherawhchu kan san ang kan thiam tih lo ka ral deuh hlek a, a lar viau nangin inkhawm tha lo deuh ve thei a ni a, tuna kan sawi chhuah tak Krishna lung number 103 na a sawra tlangah a sawra tir tlangah cross chuanin tuarna leh mualpho dan a ni chu. Kei ka tan chu cross ngaihtuah awm ber a ni misual tan mi tha leh thi si. Chang leh lar leh nghet takin chu cross chu dawn ila, hreawmna leh mualpho dawn lovin nakinah vanah min la hruai khawm ang a, chatuan ropui leh kan sa ang tih kha Pathian ropui nan kan sa dawn a nia, Chairman kan awm leh tawh se.